Tlabung sangha man dan danglam Part 3 Khawthlang tuipuiah lui hnar lam panin sangha man lai te cover turin lawngin kan kal mek a ni a, tunah hian zing dar nga leh minute sawm bawr vel a ni a, hei ramhnuai hmun hring dup mai te chu tial chhumin an bawh a, a hmuh a nuamin zing kara hetiang boruak fresh tak mai han hip hi a man hla khawp mai a. Hei tui hi lian ang reng khawp mai a, life jacket te pawh kan ha a nia. Hetiang tui lian khauh bawk si hi eng emaw chet sual palh thilah pawh han hleuh kai mai te pawh a huphurh awm viau mai a. Chuvang chuan life guard tha tawk tak nena safety deuh hetiang a kal hi a tih chi a, kal ve tur te tan pawh kan sawi ri ve duh hrim hrim a nia. Hei helai hian thlamah tihian khi Mihring an lo awm a, an awm hmel khawp mai a. Awle hei, hei hi a ni a kan thlir tur chu. Tisawn saw awt kan ti dawn nge bawm ah sawn ti mai ila aw awt a ni ang chu. Sangha tisawn an lut mai a ni, ai awt ang deuh hian a ha a nei a ti hian kan en chiang ang a, hei hi. An chiah pil a, tihian lui hi hei a khauh a tui hi tin tui len laia tih deuh chi a ni a hetiang sangha man dan hi hei nghatun a man a ni tihian a tang a a chhuak thei tawh lo a ni aha a neih ve avang sawn aiawta chak ai an tang ang chiah hian a tang ta a ni tah hianin sangha chi hrang hrang lian pui pui te pawh an tang thei a hei a bawm hi len avangin. Tun hma chuanin Sitol Mas an tia sangha lian phek hlai zet mai hi a tang duh em em mai a, chutiang chu hei kum khat dawn vel chu ka hmu ta tlat lo mai a khawthlang tuipuiah hianin a chik mi deuh te chuan an hre ve tur a pawh ngai ila. Tichuan hemi sangha man dan a bawm an dah dana hi han sawi chiang deuh ta ila, he awta hi vaukamah khianin hruiin nghet deuh maiin an thlung bet a, hemi tui khauh ina a len bo lo a tur hianin. Tichuanin sangha awm duhna lai deuh te hi a awm ve a, chutiang angah chuanin an dah thin a ni. Tlema tui chinchang hre deuh te, sangha man chhang deuh te chu nih a ngai ve a ni. Duh duhna laia zu dah ngawt chuan an lut tha duh chuang lo a, chuvang chuan expert ve deuh chu a ngai a, a ti chhang ve deuh te chuanin tihianin a luh duhna lai tur awm ang hi an hre riau mai a, an han dah a, an han chiah pil a, tin a kam hnaih lutukah sawnin an dah lem loin ka hria, nichinah pawh khanin hrui kha hetah diagonal in a rawn kal phei a, hei hetiang hianin a rawn kal a ni, kam hnaih lutuk ni si loah a rawn pawt phei zel a tihian aw a rawn lang ta a, hei a bawm chu hetiang hi ni mai a, thil tah harsa tur niin a lang lo Mizo pa tan phei chuanin a ha han siam a han kawih let a khitianga bawm rang tah deuh khi a ni mai a ni, thil harsa vak a ni lo a, amaherawh chu lui te reuh te ah te chuan dah chi dawn lo a, lui lian deuh chu a ngai tih a hriat a. Hei hetiang hianin tunah pawh hian an pawt chhuak leh dawn a ni a, tihian a kam atangin tlema a thuk lam pan zawngin a diagonal in a awm a, a diagonal hi chuan a awm lo thei dawn lo a, a chhan chu tui hi a khauh avangin tui current hianin an nawr thla dawn a, khi lung a awm a ni, lung khi pawimawh a ni a chhipah lung a dah a, khitiang hian lung khianin bawm inthen kual tur vel khi Ih a veng anga a chiah pil a uai pil dawn niin a lang a lan danah hian. Awle kha kha tun tuma sangha man dan danglam deuh hlek awt hmanga sangha man dan kan thlir theih chu a ni leh mai a. Tunah chuan kan sangha man tak te kha kan han buk dawn anga hei nichina lo kan hmuh thlam awmna khan kan han lawn chho a. Zing boruak daia ramhnuai thlam han thlen chu nuam khawp mai a. Aw hei tunah hianin kan sangha man te kha kan han buh vel thin ang a. Sangha man thang tih takah buhna nen an lo inring sa thlap mai a, an buk vel mek a ni a hei. A pilh deuh nuan mai a thenkhat sir vel phei chu kg khat leh gram 150 ni pahnih hian subscribe leh like kha han ti leh phawt mai ula tichuan video dang te pawh an rawn ti chhuak leh zel ang a tun tum atan chuan bye bye vek ule.